Olympics-a infiam mi che tha te hian pawisa fai engzat nge an hlawh tih i hre chak ve fo em? Gold medal la tute hian engzat nge an dawn a, silver medal la tute hian gold medal la tute hi pawisa lamah an khan lo viau ang em le tih te i ngaihtuah ve tawh ngai em? Olympics-a medal an sem chhuah hian a medal tawp kha a ni mai a, a hranpain Olympics Committee in emaw Organising Committee in emaw pawisa an pe lo va, medal hian pawisa a keng tel hek lo. Mahse Olympics-a medal la thei chin te hi chu an awmna ram te hian pawisa in an vur viau vek zel a. India ram tana kumin Tokyo Olympics-a medal la tute pawhin pawisa an dawng mawlh mawlh a ni ber mai a. India ram tana medal la tuten pawisa an dawn tawh zat hi i lo tarlang ve teh ang. India hian Olympics tum khatah medal paruk aia tam a la lang ngai lo va, kum 2012 London Olympics ah khan medal paruk a la a, kha kha Olympics a a chet that ber tum a ni a, kumin Tokyo Olympics ah hian medal pasarih la in a chet that ber tum record a rawn siam thar leh a ni. India tana medal la tute leh an pawisa dawn tawh zat chu hetiang hi a ni. Feikhawh, Javelin throw lamah Neeraj Chopra chuan gold medal la in, Athletics ah India ram atanga mimala gold medal la thei hmasa ber a ni a. Kumin Olympics a India tana gold medal la thei awmchhun a ni bawk a, pawisa pawh a dawng nual tawh a ni. A awmna state Haryana sorkar chuan cheng vaibel chhe ruk an pek dawn thu an puang tawh a. Punjab state chief minister Captain Amarinder Singh chuan cheng vaibel chhe hnih an pek dawn thu a sawi tawh bawk a. Manipur sorkarin cheng vaibel chhe khat an pek tur thu an puang bawk. India rama cricket-a thuneitu sang ber Board of Control for Cricket in India, BCCI, chuan cheng vaibel chhe khat an pe dawn tih an sawi a. Indian Premier League team Chennai Super Kings pawhin cheng vaibel chhe khat an pe dawn bawk a ni. Neeraj hi IOC chuan cheng nuaih 75 an pe dawn tih an sawi a. Reality firm pakhat Elan Group chairman Rakesh Kapoor chuan cheng nuaih 25 pek a tum thu a sawi bakah Byju's chuan cheng vaibel chhe hnih an pe dawn tih an sawi bawk. Kum 23 mi Neeraj hian Cheng vaibelchhe 15 chu a hlawh der tawh tihna a ni. Neeraj hi Haryana Chief Minister ML Khattar chuan sorkar hna, Class One Officer hna a pek dawn thu a sawi a, ram pawh man tlawm zawk a lei tir a ni dawn tih a sawi bawk. Indigo Airline chuan Chopra hi kum khat chhung an thlawhna a zin chuan a zin man la lovin a thlawnin an phur zel dawn tih an puang a. Sumdawnglian Anand Mahindra chuan XUV 700 thar hlak a pe dawn tih a sawi bawk. Silver medal latu pahnih kan nei a, wrestler Ravi Kumar Dahiya leh weightlifter Mirabai Chanu te an ni. Manipur nula rit chawi chak Mirabai Chanu hian silver a lak hnu lawk khan Minister for Railways Ashwini Vaishnaw chuan cheng vaibel chhe hnih pek a nih dawn thu a puang nghal a. Manipur Chief Minister N Biren Singh pawhin cheng vaibel chhe khat an pe dawn tih a sawi nghal bawk a. Indian Olympic Association, IOC, chuan silver medal latute hnena an pek thin cheng nuaih 40 an pe dawn tih an puang bawk. Hemi bakah hian Chanu hi BCCI chuan cheng nuaih 50 an pe dawn a, Byju's chuan vaibel chhe khat an pe bawk ang. Kum 27 mi Chanu hian Vaibel chhe li leh nuaih 90 dawng dawn tih a chiang tawh a ni. Pizza dawr neitu Domino chuan Mirabai Chanu hi a dam chhungin an pizza siam a thlawhna an pek tur thu an sawi bawk. Ravi Dahiya hi a awmna state Haryana Chief Minister Manohar Lal Khattar chuan cheng vaibel chhe li an pe dawn tih a sawi a. IOC in cheng nuaih 40 an pek dawn bakah BCCI atangin nuaih 50 a dawng ang a, Byju's in vaibel chhe khat an pe bawk ang. Cheng vaibel chhe nga leh nuaih 90 chu a dawng dawn a ni. Haryana sorkar chuan Class One Officer hna an pe dawn a, Neeraj ang bawkin man tlawmin ram an lei tir bawk ang. Haryana wrestler Bajrang Punia chuan Kazakhstan mi hnahin bronze medal a la a. Haryana sorkar chuan cheng vaibel chhe hnih leh nuaih nga an pe dawn a, Byju's in cheng vaibel chhe khat an pe dawn a, BCCI in nuaih 25 an pe bawk ang. Haryana sorkar chuan man tlawmin ram an lei tir ang a, sorkar hna an pe bawk ang. Kum 41 chhunga a vawikhat nan India chuan mipa hockey inelnaah Olympic medal a la leh ta a, bronze medal a ni. BCCI chuan cheng vaibel chhe khat leh nuaih 25 an pe dawn a, Byju's in vaibel chhe khat an pe dawn bawk a, IOC atangin nuaih 25 an dawng bawk ang. State sorkarin an state atanga Indian hockey team a tel te chu pawisa an pek tur thu an puang theuh bawk. Punjab State Minister of Sports and Youth Services Rana S Gurmeet chuan an player te chu cheng vaibel chhe khat theuh an pe dawn tih a puang a. Punjab hian India team a an captain Manpreet Singh bakah Harmanpreet Singh, Rupinder Pal Singh, Hardik Singh, Shamsher Singh, Dilpreet Singh, Gurjant Singh leh Mandeep Singh te an nei a. Heng mite hi cheng vaibel chhe khat theuh an pe dawn tih an sawi a ni. Haryana sorkar chuan an state atanga India mipa hockey team a tel pahnih Surender Kumar leh Sumit Walmiki te chu cheng vaibel chhe hnih leh nuaih 50 an pe dawn bawk. Madhya Pradesh sorkar chuan an player neih chhun Vivek chu cheng vaibel chhe khat an pe dawn tih an puang a. Manipur state sorkar chuan an player Nilakanta chu cheng nuaih 75 an pe dawn bawk a ni. India hmeichhe zinga Olympic medal pahnih la thei awm chhun Badminton thiam PV Sindhu chuan Andhra Pradesh sorkar atangin cheng nuaih 50 a dawng dawn a, IOC in nuaih 25 an pe bawk ang a, BCCI in nuaih 25 an pe ang a, Byju's chuan vaibel chhe khat an pe bawk dawn a, Sindhu hian cheng vaibel chhe hnih a dawng dawn tihna a ni. Assam state atanga Olympic medal la hmasa ber Lovlina Borgohain chu IOC chuan cheng nuaih 25 an pe dawn a, Assam state sorkar chuan cheng nuaih 50 an pe ang a, Assam Congress chuan nuaih thum an pek tur thu an sawi a, Byju's chuan cheng vaibel chhe khat an pe bawk ang. Medal la ve zo ta lo, hmeichhe hockey team te pawh kut ruakin an awm dawn lo va, Haryana sorkar chuan an player pakua te chu cheng nuaih 50 theuh an pe dawn a, Mizoram sorkar pawhin kan player neih chhun Lalremsiami chu cheng nuaih 25 an pek dawn thu an puang tawh a ni. India ram President Ram Nath Kovind chuan tunkar inrinni August ni 14 hian India ram tana Tokyo Olympics a tel zawng zawng hi Rashtrapati Bhavan Cultural Centre-ah leng tura sawmin thingpui a inpui dawn a, a tuk August ni 15 Independence Day-ah infiam mite hi a bika sawm an nih angin Red Fort-ah an kal ang a, Prime Minister Narendra Modi chuan a hranpain a kawm dawn bawk a ni. Thungaihnawm, bengverh, thudik leh thuthar ni bawk si i hriat theih nan he channel hi lo subscribe la, notification bell lo hmet ngei ang che.